Awle thlirtute zing chibai leh vek ula tukin hi chawlhni zing a ni a hei thangkam ke en dawn a tunah hian duh aiin ka kal tlai leh hret mai a dar sarih dar riat a ri tep tawh a inkhawm hman loh ka hlau ve ang reng bawk sia maw. Tunah hian en turin kan kal thla mek a kan thleng tep a ni kan thleng tep tawh a eng pawh ni se sawi leh sawi hnu ka channel min la subscribe lo zawng zawng min subscribe a like comment leh a theih hram chuan share min lo pek sak turin. Inkhawngaihna ka rawn ngen mawlh mawlh zel che u a ni e. Tin, tukin chu ke en ringawt dawn a, chaw chah that ngai awm leh chaw ka chah chang a, a chhan chu han sut a han kam that leh ang chi kha hmun danga han kam that leh ang chi kha ka hman dawn lo a, a chhan chu ehh chawlhni te a ni a. Inkhawm ni te a nih vangin ka hman dawn lo va, chuvang chuan a ngai ngai kan kam leh mai dawn a ni. A awk emaw awk lo maw a ngaiah kan kam tlang nghal dawn a ni. Kan dam chuan naktuk zingah kan en ang a, a thlangah kan kam thlang zel dawn a ni khutah kan kam thlang thlang zel ang a, a awk zel bawk ang. Chu chu ka rawn sawi hmasa a ni e. Eng pawh ni se ka kalkawng hi a bik bauh ang reng a maw eng pawh ni se sawi sei vak lo mai ang aw sawi duah thin lo mai ang aw a en tu te tan a ninawm thin en vat vat in chak thin tih ka hria aw en nghal deuh mai ang ka thangchep kam hi. Hei hi per a khu pawh khu per a mahse awk lo ve ve tlat mai per thelh ve ve tlat mai enge awmzia le miin an khawih nge ni dawn ni a mak khawp mai a per ve ve awk lo ve ve tlat mai a hei phei chu a bulah heng te hi a awm a an ti per chawp a nih dawn hi hei. Mihringin an ti pel per chawp a nih dawn hi ti hian tian an ti nih dawn hi a tul lo khawp mai hei tlai hi an tam huan a nia hemi an tam huan nei tu ten zingah kei ai hmain an kal anga an tam la turin sathlak turin maw chu chu hei hi. An ti per a nih mai hmel khawp mai eng pawh an sep hawi daih ang aw a thang khatna thir thang thang khatna awk lo pang mai le chaw chah khuh a dum deuh thul tawh a a dang an chah dawn a ni hei comment velah khan. Chawchah kha balhla hmang rawn ti hei balhla nih hu ka hman aw balhla lo chu ka chah ngai vak lo tih kha kan sawi nawn leng e umm hei nimin a ka chah balhla zo tawng pawh hei a bulah ka dah a a rawn tlan duh takin ka tia mahse a rawn tlan lo va awk lo tlat ah chaw kan chah chhang a kan kam sawn hman dawn lo ka tih kha umm hei ka kam chaw ka chah tha leh a khu balhla a nih khuh aw ka chah aw balhla chah rawh in ti fo mai a balhla ka chah. Ka tih ka tih pawn in hre lo lui nge balhla chah rawh i rawn ti leh thin a balhla chu ka chah e balhla lo chu ka chah ngai vak lo a ni tih kha kan sawi nawn leh lawk a ni e kan en zel ang thang khatna a awk lo nghal pang thang hnihna hi pawh awk lo phawt ber lo. Thang thumna hei pawh per chuang lo. Thanglina chung chiah ka kam a hei pawh per chuang lo per chuang lo ka hmui leh per chuang lo tih chu a inhmeh tawh khawp mai per chuang lo ka tih nan ka hmui zum vek tawhin ka hria kan en thla zel ang a ka hritlang hi duh angin a la reh hlei thei lo a hritlang awmna hi maw. Zan hei meizial te kan lo zu heh ang reng bawk si a zanah chuan kan khuh ang bur bur a maw hritlang bawk nen damdawi pawh ka ei duh tawh rih lo engmah ka engah mah a thawk ngai chuang lo va. Khan ka hritlang awm na a ka tuar dam tawp mai dawn ni maw en zel phawt ang aw tlai ka kam chu chaw chan lo ei zo tlat mai chah tha leh ngawt ang tlai mi hi lo awk hleh hlauh mai le. Hei awk leh hlauh mai a han ti zia em aw patil tawlh leh bawk a nih hi hei awk leh hlauh mai a han lawmawm thin em aw a kawng a tha ka ti reng a ni hei hetah hian. A lawmawm thin em chang patil tawlh a nia buang thulh mai a zu buang a nih dawn hi kan la ang hei a ruang hi sei em em ringawt mai a zu buang a nih dawn hi maw a buang deuh thulh a zu chang pawh a ni lo zu buang a nih dawn hi a lawmawm e. Pakhat chu awk ta phawt mai ila eng tak ang thla zel ang i maw en thla zel ang hei chu per lo a ka chaw chah chu an lo chhiar zo vek a nih hi khu a kawr chauh tah khuan a awm awh ka rin rin nen hei teisa chu ek a tam mai hei a hlui deuh tawh maw ho khawp mai ka chah tha leh ngawt ang hei hi hmawng kung a nia hei sava in an tlan nasa a mahse sava lam hi chu ngaihsak vak lo mai ang aw ngaihsak loh a him a ni sava lam hi chu hei hmawng kung a nia a rah. Tawh nge mawni sava an awm deuh nuaih nuaih mai a kan en zel ang hetan pakhat ka kam a a per lo tlat Tilai hmawng kung bulah hian ka kam a hmawng kung zung chhungah a nih chu khutah khuan khitah khian ka tihna khutah khian a tar chuang lo hei pawh mahse ka chaw chah hi hei. A kawrah a sir an hnut chhiah a tak an ei zo vek mai ka rawn chah tha leh awm e aw hei chu per leh hei pawh chaw chan ei zo leh tawh khu balhla kawr a kawr zawng a sir an dah a tak an chhiar bo daih zel mai a an ei zo daih mai engtin an tih theih zawk ni fanghmir ho an nih ka va ring em mahse a kawr chawp a tiang a sira dah thu awm an dah theih ka ring chiah lo fanghmir ho in mak hle mai ka han chah tha leh awm e aw hei pawh chaw chan ei zo a kawr hetah bawk an dah leh a va buai thlak e a va man an an thlak thin ve mawle eng nge awmzia le fanghmir. Ho an nia ti tawh mai ang ka hre tawh bik lo a chah tha lem hei chu per hauh lo mai Chaw chah pawh ngai ngaiin la awm e. Hetah hian pakhat ka kam leh bawk a tah khuan a per lo tlat hu ta khu per tlat lo tah hian a kua a awm a khu. A per chuang miah lo a ni tukin nizan lam chu chhuak lo niang nula rim tur nula rim a thul niang nizan chu chhuak lo tlat mai hi hetah hian umm khita mi pawh lo awk leh ngat mai le lo mu zang thal tual mai lawm hei. An lawmawm leh thin em aw hei. Kan la phawt ang e. Hei zu chang tho a ni hei chu a nu a nih hi. Pahnih awk leh ta hlauh mai la. Thang en tur a awm vak tawh lo a kan en thla zel ang. Hi chu per tlat lo mai tlat mai na per tlat lo mai tlat mai na aw ti lai hi zawngtah huan a nia zawngtah huanah hian thangli. Ka dah a ka kam a thangli chumi thangli chiah en tur a awm tawh a ni kan en nghal ang per lo nghal phawt. Hei pawh per chuang lo. Hei pawh per chuang lo khu a per lo a per lo hei hi thang last na ber a per chuang lo awle thang kam chu ka en zo leh ta der mai le engzang ka awh awh hei pahnih tlawng a ni an lian dun ang reng khawp mai. Hei tlawng hi ka awk a ni e eh hei tlawng a ni lo hei lawih hi ka awk a ni e a patil tawlh leh tawlh lo a lawmawm tan dawn tlatin a lang tu zingah hei ai tam ka awh ka inbeisei leh a ni umm khati zawng kha ni teh se thirtute. Ahh sawi sei vak lo mai ila ka channel te hi min subscribe a like comment share min pek sak zel turin ka ngen mawlh mawlh a che u tih kha kan sawi leh duh a tikhan thlir tute in zavaiin chaw ei tui chhun inkhawm nuam vek ule. Aw V-day a hnai ta hle mai a thuchah tawi kan sawi share ve lawk ang che u V-day a hnai em em tawh a chuvang chuan V-day ni ah inbialnu bialpa te thianghlim takin inhmanpui dawn nia tin ah a hnu lama. Hnawl leh tur ai chuan bialnu nei lo mai ngam rawh u umm ti ve khang lang la tawngkam thiam loh deuhin ka rawn sawi ve zuai a bawlhhlawh deuh deuh khan bialnu te kha hmanpui lo ula aw bawlhhlawh deuh deuh leh thil tha lo deuh deuh kha ti lo ula. A tha ang. Nakinah a bikin mipa te nakinah duh tak tak si lo nawm chen nan chauh a bialnu der anga hmang hi in tam ka ring a. Chuvang chuan V-day ni pual hian ah V-day ni hi hmang hman tangkai tum lo ula. Ah in ti chhe te te anga in hnawl leh si chuan an rilru in ti na mai mai dawn a, mi rilru tih nat hi a tha lo va, ah a tawpah keimahni chungah A let leh thin tih kha hriat a tha a ni maw. V-day ni ngaihzawng te ni a nih avanga inhmangaih tak tak te ni zawk a ni a, inhmangaih inhmangaih der te ni a ni lo va, inhmangaih tak tak thinlung zawng zawng a inhmangaih te tak tak ni a ni maw? Inhmangaih der ni a ni lo. Hmeichhe tan an neih loh sum duh avanga hmangaih der ni a ni lo a, mipa tan ahh nawmchenna an taksa it avanga hmangaih derna ni a ni lo tih kha in lo hre dawn nia. In hmangaih tak tak, in duh tak tak maw? Rilru leh tih tak zeta in hmangaih tak tak te ni chauh a ni vi daih hi maw? In hmangaih der te ni a ni lo tih kha ka rawn sawi ve leh duh mai mai ni e. Tin, a nei lo ho kha vi daih a nih vang khan Neih phet kha tum lo ula, in nei lo nih chuan nei lo angin awm ngam bawk ula tih kha ka rawn chah zuaih cheu ni e. Tawngkam kha aia thiam deuha rawn sawi hi ka tum a, mahse tawngkam thiam hian a daih thlawt lo a ni, a buai thlak khawp mai. Thuchah tawi ka rawn share ve lawk a ni e. Tin, ngaw rawh. Ahh ruihhlo nena video hman te hi a tha lo a, a hnuah ahh kan taksa mi vaw let leh thin a maw vawi khat ruihhlo phei chu vawi khat tih chhin chuan vawi khatin vawi hnih a hring vawi hnin vawi thum a tawpah khitah ngawl vei a ni mai tal chhuah leh a har mahni na tal chhuah theih tawh loh tih kha hriat tur a ni umm chu chu ka rawn sawi ve duh lawk a nia keipawh hi mi fel tak ka in hran chuang lo nia ka sual ve lutuk tho tih kha ka rawn sawi ve duh a ni e.